Pasalṭha Zachhana Bung somli parukna reilote anni in mangai dun takte hi anhanin tok ta ngeia heta anhanin tok ta meu hi chuan ngurding pui pawhin za podon theito lovin Zachhana dara hian a ku ta hnopa chu vele Zachhana po chuan a kong fekra ta chun nget zetin alo pom thuaya heti anhanin pom ta chai a hian an challe chal chu in sik tirin zoi sepin an phun ta sep sepa heti anin pom chai lai hian ngurdin pui ero chu engma soi hlei theilovin a trap zoi hi ani bermaya heti ani atra zoi lai hian Zachhana ero chuan zoi thop satin engthu emote chu soin anui le sak thina heta meu hi chuan anni pani an lalfa te ve anga an siarte an loin mangai ngoi hi khuami pui te hian lawm pui takin an ron hual ta tiawa hetia za po don lova anin di tarial mai hi tu te mala chuan demanhekin an lawm pui hlia hi ani bermaya anni panila an mel alo thadunin an lo du zual bok nen khomi pui te lawm chu hoin an auta rui maya heti anni pani indi lai ho mewa an han lam chila an han au chilai takhian van lei zola chuan arsi pani chu mak tak main an lo indi thiang ve tarial mai ani tlang sui kholalpa thangka pale ami te chu an thla amuang to hleya tuna hian anti tur ang chu tuna an khuaron loi mek thang su kole ka bel te hian ti sak anin huam thu te polal nena hian an thil fok to thina heti la hian an Pasalṭha pani zik denga le luna te po an lawm hleya anni havin heti ngat lawm ngai taka lusein un zemoi tak chuwa an troi om hi an tan chuan lawm na sang tak ani renga Zachhana te ho an le ta tanga ani thumna pe chuan anni ho khomi pui te chu anin pe khat chu ani tabera he huna hin lal thangka pa chuan akhopa ho te hi ko khomin khaile tuna chun kan zalen naram ngei chu kan kai don to a chu huna chun helaya hetiral min ven pui tu khuwa po nei ve talova kan omna hi abo to don ani lal ro pui tak chongtlang khulalpa lal zachinga chuan ami le sa te a min lo pomta a tuna hi chuan kan bai vai talutuk bik love ti te hi in beng khriata hian ka hril du chewani enga po chuni sila hi helai tlang la kan kaina ala rei lova heti la hian hei tu te main ran han koi hu purom turla kan la nei der lova chuan chuanin tuna chuanin kan pem na tur lama po hian zangkai zokin kan kal thei ome hei naktuk thim trina chuak turin in peita ula chu huna ngei chuan in nei ro tha ang tenen in zawa in lalmola hian ron loi to ti in kopa hote chu a hrilta a hemi zana po hian Pasalṭha pani thang sukale ka belate hi lal hian a kom khun khan hlea thangka pa hian anni hna hian in khuwa chongtlang kho khan hnai lama chuan azal zonga min koi po angai ta ome hei kan mi le sa te reng la nu naw an tam tariu maya an kara la tarle mi chiate an tak boxi awangin induang takin kan kal sak thailo mai thaye maro chu min hrathiam tak turin ka ngen chewa he huna nge hin kan tan chuan dam kho chuana hun a thlen don awangin kan lawm po akal kim te kele an ti sapa heti la hian an Pasalṭha zik denga le luna te po an ron lut ve thawa lalmol kil te po reilote an ron kim ta ka wangin lal thangka pa komchar zu thlum tuingan mai chu an khiat hota a heti an hanin in lum phal ta ka hi chuan thang sukale ka belate po an tong anuam chho hlea anni hian an lal le afapa te chu an zaum thin zia thu te an khuwa te phe chuan anni pa fa za hian tu te ma chu thlir bik neilova an enkol thin thu te chu asoya ka bela po chuan an lal chu lal thatak ani thu te khoi ki pa po chan pui ngai te amu point tu te ma chu a thlo thlak ngai lo zia te alo sei ve sapa heti la hin lal pa po chuan chu ngei chu kan unaw tur ani ti chu khonun min thrila ka ngai hei tu na me ula lal zachinga fa pano pangber Pasalṭha hoi sen tak chuan hela hi min thlen pui ani taber maya heti ani ta ka hi chuan kan tan chuan lal zachinga te pa fa za hi kan himna ai ni ti hi hai chi rual ani to love ti in lom thu te asoi sapa hemi zan hian nu naw te ro chuan an pem don thu te hi rein mu hlei theiram po an om lo chu ani bermaya pa hote line an thi le ro tha te chu khomin hemi zan hian an boi em maya tin hemi pelama lal hian in sing sakna huna ta ni thum chung lai hi hun apemi maya he wang hin helaya in sunta chung ko then khat te po chuan an chung te ruang ru te chu an hai chu ko vek hloma hetianga ti hi lu sei mi te dan ani fo thin renga
heti nga khothar an kai dona piang hian khoi hmuna po an mi te thi chu an ruang ru an lai chuak ngei thina heti nga an ruang te an lai chu hi pon thar te a tuamin an pem na lama hian an keng vek thina heti ngei hian tuna hian lal thang ka pa kho te po hian an chung te thita te ru te hi tuna hian an rut fai vek to heti anin pe khatak ata hi chuan ahun taka lal thang ka pa hian tiang hian chuna thu po apea he athu pe ka hian anni khomi pui te hi anin lungrual ti po a hriat view mai atuk jing warchen a chuan lalthang ka pa khuwa te chu lalmola an ron loi khom hula heti lai hin lal chuan tlanga pa hne na chuan nang kan mi le sa te chu an kim ta em ti chu han chian kwal te le veng sang sang atang te chuan la ron loi lo an om ta mai theya chung ho te po chu an vain han chian to le ti na tir kwal ta a heti tlanga pa atir kwal la hian valu pa te po chuan veng sang sanga omin la omem lalmo lama kai lo in lawm le ti ten an aw kwal lo loma heti valu pa le akoi ten lalmo lam la kai lo wan omem ti te an han zola hian mi pui an thum hun reng thailo ve ti ang deuh khan an khuwa padar ben then khat te chuan an ui pui te chu nu te thla duai kopin an lo la fan duai maya heti nga an ran te nen an lo lain la hian valu pa te chuan an han man pui ang nok boka mun then khata te po chuan padar ben lam vok te chum la lop la bolo chung zong te chu valu pa le akoi te chuan an man puin engkim an ti fel sakta a reilo te alalmo la chuan an vain mi zani don te chu an ron kim chu ani tamaya hetiano pangho te nen an vaya han chira mi zani don an han ni ta ka hi chuan lalthang ka pa po hian ami te hi an lo tam ve riau ti te chu a chuak ta a he mi nu hian rual takin kalhun chu an hanin pe a heta hian ram chin chang hria thang sukale ka bela te thian dun chuan ma an hruai ta a he mi ni ani lenga an han kalnu hi chuan ram po chu an thleng pil ril ta hlea heta hian tlang dung nuam ang reng tak a hrula zo luite alon ker na hmuna chuan an chol ta a helai a hian buk te po an sual ngalin tlangwal ho te le Pasalṭha te chuan therlo ilo te po an lanuala hetia zanri an pe khatta ka hi chuan choi te rotin choi kham chuan lal le ami te chu an ti le ta a heta hian Pasalṭha te hian lal hne na hian lalpa zanin chu uluk taka ral kan ven angai ta e muntam taka hian ral le sapui te an tla thei ti hi kan hriat angaya tuna me hi chuan kan mi le sa kan nam puilu sei mi te ngei po kan tan chuan ral an chang thei ta e ti in lal chu engkim an hril thlang ta a hemi zan hian thang sukale ka belate an koi te panhi point tlom ngai takin ral ven na hi an thoka anni mai ba ka tlang sui khotlang wala tanga rol thar te an zinga pawalai deuh te po chu tuma mulo chuan nu nau te le an lal te veng chuan an tlei war thak mai ani ber maya atuk zinga po rual takin rongte bolin an han se le suwa hetia khomeu an pem ta ka hi chuan na po alo tamin nu nau te tap chu thom te chu zingkar nung cha ram chi le savarul thlok thom te nen chuan ain me letling hlea reilo te atuk chuan po an han pe ya hemi nu hian an thlen chin rama tang hian chongtlang kho khan lampang zo hian an chuak le ta ani an van nei siamin lalthang ka pale akhomi te an kaltluang hlea hemi ni ani lenga an han kal le ta hian mun rem zet maya chol mun an siam le ta a helai mun hi mual in kho thlazui api aloka chuan zo lui te tui alon kerna ania chumol zau tak in kho thlazui to pa po chuan lui lian jok alung ri haka tin helai lui kam le lam chi hi an kai tumna chongtlang khoram walchin hi alo ni chi aboka heti hian an mani hroi tu thang sukale ka belate hian ramchin an hriat em awangin so jokin ani thumna muang marin chongtlang kho hi an kai thei don ta a ma se he mini hian an tumlo zetin zanri an han bol la hian an khan tlak le na tura chuan ke pui pani hi an veisen ta thuak maya hi englai pawh khuwa chuana boireng thang suka chuan thingle ra tangin azuk mutatlat maya he ke pui hian he mol topa an khoram china lui kam le lam chu an vel dun thuak maya heti ani chun helai hi anni tan khan thaber ani tanen thang suka hian thilpoi riu hi athleng donin a hreta a heti ani ta ka hi chun khuwa an chun zo nu hian lal hne na chun ron tlan thuaya lal thang ka po hian ani ron tlan thleng ta hian engemaw tak chu a hria ti alo hriata wangin alo hui vuta lal thang ka pa chuan ani ron thleng ta chu enge ni ta le thil thalo engemoni chu omin ka hretaria ve ti in an zot zoi supa
chu vele thang suka chuan engama chu kan tan hlo tur ero chu om lo ve lalpa ma se fim khur thu hla ti in kan mi le sa te hi tu te ma hi mun hla vak chuk lo turin hrilla kadua kulai kan khoram kai chin mai akhuan ke pui pani te chu ka zukral mu thein kein ri ani hetiang hun thimul akai don to hian ke pui rong te hi chu mu anuam riu maya chumai ba ka khulai kan khan kai na lai khu aventa kha ka wangin luikam venglai akhuan heng sapui pani te hian puan an bang zek mai ni in ka zuk mu tabere atita a he thu hian lal thangka pa hi engtin moni tak chuan a thong riawa heti chung hian thang sukale ka bela te chu an thlamon na an ni thu te rilin nangni Pasalṭha khau tak inom chung zongin tu te ma hi kan lungai lo ve nangmani khan ngei po a chiang tu le a himna lai hre tu in ni ngeia hi kan tan khuanun min pek ngei po ani na ai ani alom le ti in thatakin alo changa he mi nu hian thang suka hian tlang sui kho Pasalṭha zik denga le luna te chu abethuaya ani pani hne na hian kan fim khur angai ta e ku kan thlang lam kan khotla ka takhuan sapui pani chuan puan an bang ta zuk maya ani pani khuan sa se turan zong reng lo ni te point ka hre ta hialani zanin lama pawhin thawm a nge lo ti te hi kan ngai chan that angai hlea khoi ki pa pawhin kan naw te hi wak chuak lo tura kan hril po angai e tin thil dan chu a hril tlang ta heti ani ta ka hi chuan Pasalṭha zik denga le luna te hian ani don te takemo kan tlak chin la arampil ril ta hlea heti kan ni ta ka hi chuan englai po in ral hi kan vena sapui po hi kan ven uluk angai ta hle don take ai nga po chu ni sela nu naw te po zanin lam chu an chaw ta a he wang hin zanin chu thin thia an mut theinan Pasalṭha te le mi pa to phochuan kan ti turi kan hlen ngei po angai e alo ti ve sapa heti la hian luna po chuan in rot angei chu ke point tha ka ti e khulai khan kai lai te po khu engama chang chuan han bi mu deu zo chang te po kan nei angai donin alanga kan naw te zinga po ral nor thiam na tuklo rol thar zul te hi chu alai lum laya aral veng tura kan da angai ta ani aron ti ve ta a heti la hian ka bela po chuan fim khur angai zia thu te chu alo soi sapa heti rol takaral ven dan turte an tukle ta ka hian zanri khama chuan an chan khan turte chu an pan ta sapa heti la hian lal le amol kil te po chuan mun rem la ya chuan ro relin englai point anin ring ru ve hlea nu naw te ro thilom dan hi an rillo wangin nu naw le me che ta chaw to chu an musiai se lama tar an jinga puitling jok te me po chu an chaw ta nge ni arem dan chuan an mu hil tlan hloma heti an nar tlak lai hian tlangwa le pawalai le rol thar te ro chuan an buk hi an veng uluk ta hlea ma se an vani na hian aban kai ve rim nge ni hemi zan hin boina an tok ta lo lawa ei wangin atuk zing an han tho chu le po chuan thang sukale ka belate zik denga le luna te lawm lu tukhian an lalpa hne na chuan khuanun aven thu te an tum mun nge chu reilo te an thlen an rin thu te chu an soi sap hloma hemi nia an han kal le ta hian an tum ange in chongtlang khoram wal chin chu an pel ta ngeya hetia chongtlang khoro pui tak mai ram chung chin an han lu ta ka hi chuan lal thangka pa lawm talu tuk chuan aban chu phar chuakin khaile tuna zong kan zalen naram nge chu kan kai ta e naw te u khole tui keini min khongai tu te ne na nge chuan kan loi to dona he huna nge hian kan tan chuan zalen na tlon tling nge sale ral ma a po kan zalen na nge chu kan ban kai ve don ta e lal za chinga le akho te chu khonun kan chunga an that zara maltina zong sela he hun nge kan ban kai ra hi anni po hi rulet nge thei turin in bot sayang u tin angai dante aron au puilo lava he mi nu hian an sol lok na atang chuan kal an han rem le a hetia kal an rem le hlotia hian ruam rai dup mai mun nom em maya chuan an lut thlata a helai ram kher pe hi chu ka bel le thang su ka te hian an ram chin lo hriat chian to ngei akum puiling leta ngal rol bu an ton dar na thin ram ani miu maya he wang hian an ni pani nge po chuan sapui pani te po an re ta dai nen chung lai ameu chuan lo tur aum lo thu te chu khomi nu naw te na chuan an soilar lara heti la hian Pasalṭha pani zik denga le luna te po in an hun thlen tak chu nuam an ti thu te ral le sala tuna chuan an tan an nok lo zia te chu an soi sara heti la hian nu naw te chawlam to tak po chu an har ta ko ka
no pangtela muntina chuan annu teruala kalin anin saitre ar hloma heti lim taka an kalla hian lalthangka pamiu po englai po hian hani dai duai khophian a then hi ani to maya amol kil tela chuan an lalpa le chongtlang kholalpa zachinga te chu an fak ol to lova chu mai ba ka an pasalṭha te tlom ngai na le an tumru na te chu ha hi pin an soihloma ma se mak angreng deuh main helai ruam chan vevel an thleng hlot tia hian an tumlo zetin thlanglam atang chuan keipui pakhat hi aron langta zuai maya he keipui hi akopui pa nge chuan apia mai luite atang chuan aron thlop chho tatlat mai boka chu vele zik denga te thang sukale ka belale luna te chuan naute u tolkhom ru le nu naute kham hun khata kho pui vek ula pasalṭha te chuan ma ton turin ronin peiru le tin an aw ta chel chula heti an awlai nge hian an tumlo zetin asir lama pasalṭha ka bela nge chu keipui pakhat jok chuan aron zon tamaya ka bela hi keipui hian azon na lama hian alet top maya ka bela dar hi mun thum laia chuan thui fe fe in ape ngal hoka athisen dir zoi wang chuan a chaw zui chu ani don tamai boka ka bela hi chu soitong khan anjinga ro pasalṭha po a oi thalam to ani tlat maya ma se mak angreng devin keipui hian ani ka bela hi aron khoi zui ngam talo nge ni chakzetin luite mong lama chuan atlan sen thlata per maya heti la hian pakhat jok helai mol rem lai aron chho jok la chuan chualama anni ho chu atlak san thuaya heti atlak san ta hian luimong lam helai mol to pa hian in to le antum ni point alangta a heti la hian pasalṭha rol te chuan an riam te chu lekin ka bela po chu an juk zon chuak thuaya ka bela hi athisen alo bonasa in tuna hi chuan amai te po adang var ngal pap maya ani hi bolpu chuan rang taka enkolin ramhul dam doi te chuan hanbo som thuaya heti la hian lalthangka papon mang ang deuh takin khuwa te u tuma lawin omsu khai hei pasalṭha heti zat hi kan zinga an oma anni ven him na hnoya te chuan khoilam ralma an hlo love sapui pani te me pokha tuna chuan kan tlak na chinata hlataka an petek to a maro chu mun rem deuh lai hian kan vaya kan khom ero angaye ti in thupek achuata a he athupek ang hian nu naw te chu tik dial chungin mun khata chuan an hanin sor khom laya hetiam hun rem zoka anin sor khom theita ka hi chuan pasalṭha te po hian ven dan tur khan tha jok an the theita a hetiam hun rem zoka an ven pui khap lai hian an pasalṭha khauzual thang sukate zik denga le luna te chuan keipui te kalna lai chu chian tumin an han ve kola luna hian an lalpa thangka pasilai hi akena wangin mon khat chuan an thlapo amuang deuh suai to a heti la hian tlangwal le pawalai le rol tharol te ero chuan an mi te hi an veng khap maya heta po hian an thril angin a then chuan chunglam thingzar kara te chuan thalte koisa pan chungin an veng hloma anni pathum chuk thlata zel hi an hnung loka chuan tlangwal pathum englai po salathei thang tak te chuan an ron zui ve meka hemi te bulmai a hian chongtlang kho pasalṭha thang sukale ka belaten an roi tak te po kha an ron chuk ve meka anni panga hian an hotu te hnu ma hi an ron zui ta chata heti an hnu an ron chui mek lai hian pasalṭha pathum te po hian mual top lam hi an thleng thlamek to a heti ani an thlenchin aril tak le lai hian anni pathum ero hi chuan keipui pahnih te thawm hi an hreta hau lo maya chumai ba ka asir ton atanga waklut anni awang khan an hnu ma te chu an hmumai leithei ta hlek lo maya heti lai hian thang suka chuan ka bela ne na chuan chualama khan kan han peng ta hlek don em niang le khalama khan pakhat jo khan ma ason ta ngein ka ria kan heti ta ka hi chuan khalai alu khan lai tal kha chu kan chian man jongin inven himdan kan thre theiang chu ti in rotna asiam ta a mase magdeu main helai an tlak lai takhian keipui pakhat jok hian korte le lam hi alova thleng phei man nge ni ale lama tang hian chualama aron le lu tatlat mai niberin alang tamaya heta aron le lu ta hian an hnung mai lofing khata hnai aron kal ve mek te chu aron thong tamaya heta hian tlang sui khotlangwal pakhat chu keipui hian atkhuma ala talok maya heti ani ala thom a tre roi thom hi anni pasalṭha pathum te po hian an thra chiang em maya chu vele thang suka chuan a khai le thilpoi a thlingta thian te u chaktakin kan tlan le tanga ye ti in a aw ta teng tunga he angai dan ang che hian chaktakin an han let ta thuaya heti an let le la hian an chak maya an naw pakhat latu keipui po chuan aron pel thlata thuak maya
heti aron pel thlak lai takin keipui hian anna vahi atukhuma se chungin aron hnuk thlange hlea reilawa phe chuan mual topa luite lama chuan anuk lem thlatavon von maya heti lai chi mai hian anni keipui sathiam zet mai kha chena ta mi hring polo se fo to le khodang dang tan po lo chen nok fe to pani te hian an che dan in treton zet mai hian pakhat kha aron langle tamaya heti annawa ache boilai anjuk zui lai kher pakhat zokin aron shrut le tamaya hian anni sapui te hi an finzia Pasalṭha te hian an thre chiang ta hlea helaya keipui ron langle ta thuak hi luna hian voikhat chu a han kap ta dopa heti vele hian keipui hi tum khat chu a obdeu suta chumin hu chak zetin aron duk chuak le tamaya heta tanga aron duk chuak ta chi hian ama kap tu luna ngei chu aron thre chat emmon don chu ti turin luna ron tol lut le chi hi aron zon tamaya heti la hian an saklama po chuan tlangwal rol nu naw le anlal te veng tu te chu koi chan velai chu riamnen an ron thlamek to a heti chung hian luna hi a omna lai a fal riomaya tlanglama la chuan annaw pakhat nuk tu keipui thom le annaw tre thom la chu ari kian an ri thlarum rummaya ewang hian luna po hi thangsukale zik denga te hian engtin nge akosak tila chu an lo hreman der lo maya luna hi mun oi tlan deu laya atol thlak pala wangin luna tol liam tur hi keipui hian aron zuan ta ka wangin oi tlan deu laya atol thlapal tatlat maya heti luna tol thla hian thingtuai pakhat chu an dom chata he thingtuai zona takhian keipui la chu aron zuang chu ani tamaya ma se hetia chiang zet main luna hi aron hap fu ngei don ti hriat zet maya aron zuan kan la hian an pia mai tlak lama tang chuan silai aron puak ta dopa he silai awang hian keipui ron zuang kang lai hi azuan kan chin china hian leya chuan atla thum ta dupa hetia leya atla thlata hian luna hi akai za or thapuya chuan chiang zet main aham fu le man ta thomaya heta hian luna kai za thapui hi ale lam chu acha thota wangin luna hi mong tol ti in awak chhota ram rama luna tre thot hi chaklama tang chuan then khatte chuan an ron thre thuaya chu vele luna omna lama hian atam jok chu an ron tle thlata a heti la hian zik deng le akoi then khatte po chuan anna wala tu keipui chu thangsu ka hovin an lo zuk vele mek to a heti la hian koi tam jok te hi chuan helam luna achet boina lam hi outing tung chungin an ron pana heti la hian keipui ron zuang zuai lai atla dop mai le silai thom po kha ani hian an thre chiang hlea ewang hian he silai ron met puak tu hi tunge aniang ti te chu anin zot nau tamaya heti la hian keipui la chu silai chuan afu chiang ta chi lo nge ni oi tlana luna aron wa chho mek na lai noilam mautlon vela thuya keipui tlathla hi aron thole ta thum maya heti aron thole lam hian helaya luna wak chho mek hi ron khoile atum ti hriat zetin room chur chungin aron pan chhole ta cheu maya heti aron pan chhole la hian he keipui hi alu ero chu athina sa hlea aron wa chho dan la asir ton tona chuan athlek kol deuh chena wangin alu po chu a hai ti a hriat hlea heti chung hian he keipui hian luna hi thahman ngei tum ti hriat zetin alaron pan lui ngata aron ban phak ti ta ka wangin anaw te ho helai latlan thleng thlamhan si lo te hi an aw ta chu a chu vele heti an boi phili lai an aw chu lai hian keipui noi maya chuan an Pasalṭha hriat chian ngei englai po mi huaisen le maksak tia an chal ngei Zachhana ngei chuan amilulak chem leklerang chungin keipui chu chak takin aron pan chho tamaya heti Zachhana ngei an mu rual chi hian Zachhana hian karo Pasalṭha keima zachan ralu khai theipa kani ngaye sapui le ralu te chu kama an tlom ngaye tia ron duk chho chu arwalta a heti ani aron duk chho vele hian keipui hian athom hi hrein aron le hoita thuta heti aron le hoita hian thingtuluang pakhat noya aron ban chu tumin arum ziau zui dura chu vele Zachhana chuan a hansa dop don chuan thingtuluang chuan adang don ti hrenga chat chung chuan thingtuluang chu aron bo pel ta thuak maya heti thingtuluang sechal pum tiat maya lian aron bo pel thuak rol deuh tho hian keipui po hi thingtuluang chunglama hian akang sen chho ta zuaya heti keipui thankin lian em mai akang chho ta lop mai hi an naute helai tanga tlan thlamek tlangwal rol te maktilu tukhian an auta dur maya he keipuin heti thingtuluang a han pel chau tia hian thilom dan po an hre thiam tangal maya heti an han encien theita ka hi chuan Zachhana ngei chuan helaya keipui ron tol chho mek hi ale zongin ameya alo pot alo nia heti Zachhanan apo thlak mek la hian reilote Zachhana ngei hian helai rom top luite bulmaya korthuk zeta chuan azon lupui tamaya heti keipui
oi tlan thui fe a po thlak nuwa helaya azun lupui tamai hi tlangwal te hian makti in hoin an pan thladur dura chu mai ba ka Zachhana hi an hlo thon pui em awangin film khur turin aming te avin an cha lom boka reivak lova chuan an ni chuan Zachhana ke pui a phi lu na lai ngei chiang zet maya azun lupui na lai kor chu an ron thleng thlat ngeia heta hian Zachhana ke pui an hu thlak na lai hi alo phet hlasel sula korkam bung vut anin hnu liam na lai pe chu amin hian alo min eng thla huaya korkam lei hi adur bok nen hetia Zachhana a phi liam na lama hian ke pui tang ve bok si chuan korkau hi alo chen min thla huk mai alo nia helai an tlak na lai ala hian an ruang emo an ma ni emo la hi tlangwal rol te hian an mulek lo maya an zinga hian pawalai then khat chinchang hredeu jok tela anom ve bok nen naute u film khur takin chian to ule tin an au chu hloma heti an aulai nge hian kortemong mar lama hian ke pui thom chu an hretangeya heti ke pui thom an hriat vele hian naute u in hriam te lek chungin muang changin son thlang ule tin pawalai te chuan che dan tur an hrille ta a heti an nin zuk chian tuma mautlon thum lai an son thlak nu hian tumhni lai chu thom a thum le ta dop dopa heti thom om rol hian ke pui nge chu aron rum zio le ta truka chutia ke pui arum lai nge chuan an nau Zachhana chuan tum khat chu avai sual ve ta deuh nge ni thir le lungchang zet in khakri bol thom an threle a heta phe hi chuan pawalai te hian Zachhana hi an ngai tu atalutuk nen naute u tlan ru ule ti in an aule ta tura reivak lova chuan lungpui in sir deuh khup na lai chulai kor lo zau deuh hak na lai chu an thleng thla a heti an han thleng thlata hian kor lo zau deuh hak lai a hian Zachhana chu kun ngal chungin kormong lam en chuan alo ding rana Zachhana hi abiang veilam chu athi zoya heti chung hian Zachhana hian amilulak chem chu lekho wa chungin alo ding ngal maya hei mai ba ka amilulak chema hian ke pui mul ngei te hi alo kai ten tuna thi sentela chu amilulak chema hian adom na lai afong nen lama sen pheizu khopin alo la kain alo la far tlaka heta china hi chuan pawalai tele a thian te ho hi an ngai a thata deuh huaya anuai mai amazon mai a chuan ke pui po chu alo booking alo la tal fuata hetia thil an sian ta ka hi chuan an jinga papakat chuan Pasalṭha ro pui Zachhana nge chuan bu alet le ta e hei nge hi mi rangwal englai po aming choi to ngai lo tur Zachhana ro pui na po ani nge ye tin aron au chuak ta heti ani meu a au chu ta ka hi chuan anau te po chu lawmin kutbengin an lamin an virta luya heti an han tal ta tak hian helai kor chuat nal pul te hi an tal chiu thata zuya reilote a Zachhana le ke pui thi sual lo la phu deuh ui lai hi an zuk po a heti an zuk po lai hian Zachhana ero chuan ka zong ka van nei a siam ani tak meu mai e ahun taka inzinga karon tel man ta hi kalom te kele ti chi alo soidua heti ama jok in thlasung hial khopa hoi hom takle in ngai tlom taka athu lo lak hian a thian tele pawalai helaya tel zong tengeng hi achun lea he atongka in ngai tlom zet le huwa sen na in phum tlat si hian an vai hian phurna a sim sakna sa em maya heti la hian a then te chuan a ke pui tha chu an lo kai letin an lo en chiang lai hloma heti an ni an buai le la hian Zachhana ero chuan kan thiana thom omna lam kha po le nga langa ye ti le tlan chu arwol le tamaya heti anin a ke pui tha po ngai saklo zeta atlan chuk ta hi an vai hian zui lo theilo ani le tatlat maya heta an tlan chuk ta hian thui lo te a helai mol to pa luite marzonga alun thlak zel na lai lungkhok rokara chuan ke pui rum thom ngei chu an zuk threle ta a he ke pui hi helai lungmun deuh rewa hian an kho Pasalṭha thang sukale zik denga te chuan an naute mi som chuang ma nen tha tumin an lo hual khapa heti la hian ke pui po hian liama tuar to ngei ti po a hriat thei maya heti chung hian ke pui hian ami se kha lungpui hnuai a hian a kut chung buang mai chuan a khuap pun maya heti akal san du ta silo hi khoirem lai zongin an ni hian an lo vel thuaka helai atom na lai lungpui la hi arem riu maya ani na taka chuan helai hi sapui tele savom te hial chuan tomnan an mang thin ome ti tur ani hil reng ani Zachhana chuan Pasalṭha te mevin chu ke pui an zim ta hak chu aphur tariu maya an kho Pasalṭha thang sukan alo mu reng la chuan abiang hliam lai chu na ati nge tilo ti te chu zo pa chuan taite film khur anga ye ti in alo au ta thuaya heti chung hian Zachhana chuan e kai khu atlai lam ta alom le
zan thil ani china te hi chuan sapui te hi chuan zan mit an nei tangaya kan heti ta ka hi chuan hei hun se te kan nei hi kan bo thuai ngai ta e ti le chu ke pui lo tom na lungpui chunga wa lu chu arwal tamaya he lungpui kar hi kun deuh le ka lu ngai ania achung thim lai hen ke pui hian ami se nge hi atukhuma se ngur chungin arum chur maya heti za sanawak lu ta hian ke pui hi ma chon ngalin amma tak chuan ading teu maya ami lu lak chem la chu vai mai in ring zetin lekho wa mai boka heti lungpuk nuai chung a han chian tak lai hian ke pui po hian alo rum khum chura heti la hian pon lama tang la chuan a thian tele thang sukale zik deng ate chuan tol chuak le thuai turin an lo auteng tunga heti chung hian za sana chuan an thian pa ruang hi akere ka tal mantumin aku chuan han ban da a heti anin banfu atum la hian ke pui la chuan rum zio truk chungin aban king ni chuan aron huai le thuak thina heti chung hian za sana hian atho ni na chuan pakchei ka konge keima za chan mi huai sena kani nga ye ti le chu lungpui nuai pu ko lama an thiana ke dang war pop kere ka man chu a han rol ta thuta heti vele hian na zet main an thiana hi a han phi tangheng maya chu tameu zong athapui asom kom ne bok nen ke pui po chu an thiana tu khum thlunga la se bedroom chung chuan aron tol ta zuka heti aron tol vele hian ril ru nei zetin za chana hian a han vai ta pop maya heta a han vai ta hian a vai fu ngei ti hriat takin a rirop maya he thoma chu rol hian ke pui po hi arum ta chura ma se soile soinu atom na lai hi arem talo bok nen ke pui hian a han phi let le dora heti vele hian za sana po hian rem hre takin an thiana ruang chu potlui talo chuan na zet main a han nor let ta thuta chu vele ke pui chuan chuti anin apo laya arung putlai aron let ta thut sia chuan chu lungpui hnuai chuat lungper pat ek nal zui maya chuan adu aina tleng thui tatlat maya heti adu aya thui ke pui atol lai takhian an thiana ruang hi za sana hian rang em le na zet main a han phi let le ta a heta a han phi let le thuaka hian an thiana ruang hi aronin the thlep chuak no la heti aronin the thlep chuak no la hian apon venkara hian lo tham le chat pain a the chuak theita a heti ruang ber a the chuata ka hian ama po hian ke pui hi chak zetin alu khung le tamaya heta chi hian helai lungpui nuai puk zau angreng tak chunga hian helai lungpui nuai puk top chep laya ke pui tol thleng phei chi hi awapong sa ta bi maya tunchuma ker hi chuan ke pui hian he mi huai sen mitmeng te hi alo hre thim nge ni ani za chana hi puk pon lama hian aron chui zui ngam lo ni in alang taklat maya heta chi hian heti hian a chep laya atol lut lain akut aron huai le thuak thin kut king ni ru hi za chana hian asa tli sakta vek maya amai la chu ama loka asa sakna lama khan athina sato bok nen amit le lamte chu asa ke sakni na ria heta chi hian rem hre zetin thinteu in fei ka ron rol lu thuai to le tin an auta a chu vele an ko Pasalṭha ngei thang su ka chuan a fei hlai hlap le zum tha zet chu aron peta thuaya heti pa hian an vai mai hian film khur turin an ron au chu boka ani za sanala chuan fei alo lak rual deuh tho chuan a chep laia ke pui tom lai chu a chhun tanging ngeng maya tuna kher hi chuan akut malam king ni ru asa tli sak vek to si awangin ke pui la hian aron eplet lei theilo tlat maya chumai ba ka soitong khan ke pui hi thokhat asa na khan amit buding lam hi asa ke sak tlat to hei wanghin tum som don lai a han chun tak ngeng henga chuan ke pui hi atom na lai lungkara hian azal ta der mai ani mi hoi sen ro pui tak chuan ke pui thankin in kop ngei khotam taka po lo chen nok sak fo thin to le rante mai ba ka mi hring te hial lo la to tu ke pui in kop te chu tum khata athat chu ani ta der maya lungkar tanga ke pui ruang an han hu chu lai te hian an vai mai chuan an au ruya heti la hian mak angreng deuh main an lalpa thangka pa chuan atupa aron che ti hi alo hriange ni amol kil then khattenen helai mol to pa hian an ron tlathleng tatlat maya ani hian atupa za chana aron mutameu hi chu lawm awangin amit tui atlata hiala reilote an pu tu hian hunle muna an dar in von sak mevin an han ti ta sap sapa heti an ni pu tu anin kom khun khan hle la hian tlangwal te le midang zongte po hian ho hoin an lo au chil ruya heti an au kara hian lal thangka pa chuan nungdama ka mule ta che hi chu ka lawm akal kim te kele taite tuna chuan hei in khuwa ngei po karon kai nai ta hlea hei hian khuanun in then hlen lo turin min lo ruat nge ni ti po a hril ta te kele ti in aphun ta sapa